chỉ bấy vết cô lê cất chân nên à cái lâu lồm lệ vết chưa à tuôn chùm chú ở xa căng ngang ô ở xa lâu xiêm la thì khá nó là của mình là mà khá nhìn cái lâu muốn nói là chú vàng choa nhìn ở xa tuôn chùm mà choa nhìn cái rốn căng đô na ol sam te a xiêm đàn khá cái rốn tỷ lệ đôn nhiều lúc takin mình lâu en sakola in lâu trang cái bùi về lệ chậu khá cái bấy say nè chuan hei tun lai lockdown lai te ni a duang angin pon a te chwa thei lawa film khur tlan te kha nga ya nang ni po inom mun chawa khanin a thei ang to kin lo film khur ula lo him ula lo dam je lang cheu ti kha kan soitel du boka chuan kan soi le du bok chu hei ka soi to angin lockdown lai te na bazar ati du angin du huna kal theilawa du ang kha thil kha ka valei theilawa chu wan chuanin nge thil po du ang kha karon siam lei theilawa tun lai chu video te po karon da jing theilawa ka ril ruwa siam ka tum ril ruk ang te po kha ka siam theilawa kha wang khanin min lo shi thiam don nya chuan hei arsa chu kan chan phot anga ti hianin a chan dan hi chu keimani du ang khan kan chan le me anga a lian deu a sang lian dewa kan du le kan chan lian anga chan te dewang kan ti le kha kha chu kan chan te le me don nya keimani du dan khani le phot sela hei tun chum ma hianin ka omna mun hi ka sona ti lo dora na kan tho tho wangin lockdown te ni wangin a ho thei to thin nawa chana hian dora hian kan chila kong bul mai ni wang hianin a beng cheng lu tu ka motor te hi tlan ri renga tian hei sound po hi tuna ka o po hi a clear thalo mai thei enge mo ri cher de wang chi de po kha alo mani chuanin min lo she thiam don nya ka thei to paring chuang ka chonga ka o te po hi alo zoi mai thei kha kan soi ni chu hei motor atlan renga tanin thil ri beng cheng hi a renga kha wang kha min lo she thiam don nya bol lo kan thlak tur te hei kan chana alu pum ni ka thlak do na alu hi kan zai phel phok ati khan khu kan muang khan liam pui khan kan chana chuan marcha hi chu kan du ang to ka thak kha keima anin kan ngam tur ang to kha kan tel le meidon nya ke chu marcha thak hi ka ngam ang renga ka tel chok meidon chuan purun var hi India purun var kan ti ang kha nya asin ang chi kha bul khat bok khat ang kha ka mang ta a chen ko chu som deuh hlekin ka chana nga chen hi chu som mang lovin a sho deuh hlek te pon ka chana ni khu ti kwa asom vek lau khanin na kina khana mel te khal atilang moi duwa bok bon po hi pum ni ka mang do na ti kwan lian puin ka chana tomato po pum ni kan mangang te lu tuk lovin kan chana khu ka in sha thiam mayang medium size vela nyang tomato ka chandan hi chu chuan purun sen po pum ni kan mang boka kan purun sen man po hi apum lian lu tuk lawa alei holang vel kha nyang ti khang kan bol lo man tur te chu kan thlak tur te chu kan lo chan zau to ati hian thir bel kan lo chuanga tel kan lo leyang tel hi kan mang tam ve deuh hlek dona ti hi ti lo sham ka tuma ka lo ti le thina min lo shi thiam don nya chuan kan tel chhuana khan chini fian te khat kan thlaka fian te kha chini kha fian te a khan avum lovin
swa to pa heta pa nga yang kha ka thla ka in she thiam me yang chuan khumi khu kan chuang ut phot don ni tela kan chi ni thla khu tun chuma hianin ai ang masala ti vel kha engma ka mang don lawa ti hian chini top khu ka mang dona chini khu kan ai eng tur kan masala tur eng kim ai o tu tur ang kha ni mai ti khuan khu kan chini chuan po lo u thata purun var tem kan thla ka nga chuan purun sen po tlem kan thlak leang kan arsa kan tur kha kan lo thla ka nga te la per duwa khutia te la per deuh chung khu chu kan lo chin lokang kan thlak chun zom leang ti khuang kan thlak bel lenga kan arsa kan tur kha lian pui puin ka chana tun chuma chuanin arsa hi ti hian kan thlak zo huna khanin uluk deuhin kan chok chhuak vek anga chan chu kan chini kan ut kha khatwa khuta kan arsa thlaka khwanin alo kai rual theinan khan tian uluk deuhin kan chok don ani khu a hmel lan dan khu chuin hmuthiam meem a sen deuh thap khu engma ka thlak me alo ne ai eng ti vel kha chuan ti hian kan chhina nga minute thum minute li bor vel kha kan chuang don ani ti hian khu minute thum li nu vela chuan ti khuan atui asa atui kha atui pai kha alo chuak to a chuan kan sakan po alo sen deuh thap to a alo sen deuh ka ti don nge a uk eng deuh chu tiang vel khu tiang vel khu lo ni ta chuan bokbon kha kan thla ka chuan kan hmarcha chansa kha kan lo thlak leang tomato po hi azat ve vel kan thlak photanga nakina dang khu chu kan thlak le don a min don lama tiang kan han cho pol le nok noka chuan kan alu chansa kha kan lo thlak leang ti hian uluk deuhin kan han cho pol le a chuan hmarcha kha a phel zawngin ka zeia tlem kan thlaka adang chu nakina min dona kan thlak bel leang chi kan du ang tok ka al tur kha kan du al dan tok turin chi kan al le a kan han cho pol le a ti hian kan chhina nga tian a khat tokin I kan chok le thin don ania chuan ka channel te min lo subscribe ka video te min lo en sak thin tu zong zong chunga thinlung takin lom thu ka soya chuan min la subscribe ve lo ten khongai takin min lo subscribe sakula video te min lo like sakula ha thei phei chuan min lo share sak turin kan somin kan ngen ngal bok cheu ni ti khuan khu arsa ka arsa kan khu tui kha ka lei me alo ta ti khuan ama sa atanga tui ron chhuak khuan kan chuang min don ani hetian tui a shan pa lei lawa I asa atanga tui ron chhuak ka khutia chuan khwanin a min ma duwa chuan asa hi a hang tui du bok ani
tui kha lo kang tan to tu na chuanin ko chu tiangin a tui kha tam to lawa tiang kan chocolate le chinang cho ngun te hi angai ve a cho pe te hi ngai ve a cho me reng reng chu vil uluk hi angai a vil that lo chuanin I atui du lo vil te ma khi angai ve em ane ti khwanin kan tam to thlang bang le mar chapui kan jai phel phok phok kha kan han thlak le a chuan purun sin kan thlak le bokanga kan purun var thlak bang kha kan thlak le bok don ne chuan so thing nge ka local rem chang lawa lockdown lai te ni wangin du ang in ka chuak thei lawa enge I bol hlo po kha ka duang kha ka nei kim thei lawa ka kolrem cha na ngang kha karon manga so thing in nei chuanin so thing tlem kha in thlak bok don nya ba khor te po in nei chuan in thlak anga atirim tui duat arim kha ti thiang em mane ti hian hei I reilo te kha tomato te marcha te kan thlak nu khanin kan han china ti hian kan han chocolate le ta khu a mel landan khu chu amoi purun war te po tira kan thlak lo na chan chu tlem te cha kan thlak na chan chu ti kwan khu alo war pheu pheu sakara te khu te alo war pheu pheu kwan atilang moi ma kan bok bon thlak te kha chu a koi vek to ta a I kha ati hang tu kha lo ni le a siam ve ula atui za chu in shimeng ti hianin tui nei du lo tan chuanin a min chu ni der me a ai thei to ma se tui tem ka le do na ke chu hnong chep chep kha ka du wang khanin tui tlem te tak tak kha ka le kha no chan ve thing pui no chan ve vel kha ka le ta tui kha ti khwang ka chuang chau bor bor anga khami kha a so bor bor chuan I aswan thei ani mai ma se tui nei kan du lo chuan ti khan tui lei lo khanin I atok to a kha chu kai ma ni du dan than khani le te se hei ka tui lei po kha lo so bor bor to ti khwan khu a mel po a moi ma kan soi to angin masala ai eng ti vel kha eng ma kan thlak lawa kha tiang kha I a rem chan lo na hmuna khan kan lo om pal ani pon chini mang chau khan ti khwanin mel moi tak tui tak khan arsa kha kan thei reng ani ti kha kan she cheu don nya hei ti hian alo min ta hei ti zong hi ni se la tun chuma ka arsa kan karon en tir dan chu video min en sak tu te zong zong chunga lom thu ka soi tak meu we